kan THENAWMPA Ziaktu pa zoom bung som pariat na chiar chun zomang kei chu ka zoi veka engtin nge niang lo thi palta se engtin nge ko mang ka khomu chu phe veka ka mit chu vai ruaya ka lu hai chu ka tludon lek lek roti chuan min lo ko awata para le wani chuan chanpui tu tur midang an lo phone kwal ngala an kom chakte chun ron tlan thla ehe awan zelo em tu te nge a an ron ti chula kai chu ka khuta hit veka ka zoi ngal nok mai boxi ka ke te chu khong don hen ka ria ka che hlai thei hau lawa roti chuan ka kut mor le ka ke vel chu alo meta thil chu ka hre roya chiangin engma ka hre to lo ka har chhuale me chuan kan khopi hcc a chuan kalo om to a kabula chun ka chung te le kan thenom te ka thian te lo om khom la ya khonge sarjona tin ka zot ngal wata para chuan an tha doctorina en meka tin min chang maya ka ngai ro a thalo viawa chutianga sarjonan hliama tor laya kaima jok boi pui ka ngai chu shom ka ti viau mai inti har tumin tho chua ka han tuma anu chuan muri ro jona le pi vungi pon don har trek tuang an hliam te thuia doctor point ngai tu amani lawati kha te in min lo tong thlamona raimoi to kamut nu chuan ka taksa te chu apa ngai le vek ton ka ria min boi pui tu tamjok chu an ho dar towa ka thian te le anu le api le apu te chu nom towa nu sarjona chu ka ven ve chin teang engtin ma kom to lo ka tha ka ti chuan para te chuan local ro tin sarjona le pi vungi chu kan va ena ni kho shelo win an lo lamu renga an puma vi ve ve nin a poila an vit lo hlo ni ome doctor chuan anin chei ve fe niang kan mi sual hi aduang in a chi thei bik lawa atlan che ngal poni mai thai ti in min lo shila sarjona kut vot thler chu ka vuana karil ru chu akal dik lo lak lo tlata thitu rangin ka chan tlata kamit tui chu ka dang zo meu lo rote chuan hlau thong su a thale mai ang ti kha doctor le nurse pon thattakin kan thuyan ti kha ti in min lo tong thamuan ve char char boka anu churon phain hei in thian ho tu man choin lai si lawa in zu kho thlapot donem nei zan lama dole in men puyanga tuna chon kan lo ompui ve thungang so pona son a tho pui ten om boka pasanga le miss moi pui chun ron luta ni e choi lawain tlang chon in chawlu tuk palang lo ngai tu reng reng su kan lo ompuyang ti in chozuk ai ve ri tur chuan min ron ti boka para chuan ni chuk photila kan chole wat jok donia ati ve boka midang po chuan chukri phot chun du veka wang chuan kai po chuan kan hial du ta bik lawa wani chuan pa min lo thlale mai ti in a pa chu wa awa wani pa churon phain local ro atia doctor pa motor lam chu kan pana pasanga chuan min ron thla kongka chu ka hong thei mai lo ka thala zoi tlata pasanga chuan min hon saka akuta chun chemte zaina omang tak chu ka hmuwa he pasang ikuthi van nat mel ve ngatinge a tin ka zot ngala pasanga chuan voin tlai khan ka ti pem pala lo mole hei doctor ka thui tir lai mekin in ron thlenga ka omtlang ve ngala ni hi tin min changa ani chu thadeu khan lo enkol ro ka tia kan pathum ba ka api le apu chu motora chuan ron lut ve a te chuan kan veng lam chu kan pana hetiang thil ti tu hi tunge niang duai chuan akal thui ma to chu ni sarjona hian a hre chuak tonga chumi hlau thong chuan tha tumina bai nianga damdo ina po hian ven le ngai sak renga ngai ni tu ber nge mi sual hi kan la hre thei si lo kan in chu kan thlenga kan thian ho chuan kan chuk sang sanga api le apu chu wani pa chuan anin thlenga wa thla ve dona ke ni chuan kan lu sana tlailong bo ruak lim om takha kan hun ton chuan ati che chiang kher mai tu ma po chuan chu kan ei chak lo ani ma se ei lo top aya ti in para le ruate chuan choi chun siama kan kil ve thap takna tu ma chuan kan ei mai lo ngoi reng chuan do kan chu kan kil topa kan thian ho kim thap sia kan re ve ber tumani hialang tu man se mai tur kan hrelo ani ma ni thau chuan kan tong traya he thil ti tu kan chui chuang ngei theinan le sarjona dam le wat theinan te ka dila kan tong trai zo chuan para chuan mi thiam zok ten angai tu om lo an ti chuan angai tu om lo tur angai to pang ti ro cho chu eng u ti in han bar ma sabera para me point sei tur a shabik lo a chobar chu an chol le dat thina keini po chuan muang chang chuan kan bar ve boka chutia kan ngoi thup lai chuan para chuan kan khotlang a hian dik lawa omani he thil ti tu hi khotlang in mang takaniang
ani lo pon ro rel na kil phatala niang chuti ni lo se minti boina sat to zia hi a vc le waime ang point mala ka to shim shimang atira kan soi ve hluaya arbom halang mai kan ni chan hi ka sha thiam lo han al ve hloi mai la a re le mai thin dana hian toima chuan boruwa ka zap dai le thina ni ati char chara ruati chuan i soita ka chuan ani ka van ring e waime te hian an bo zui lo reng reng kan vdp te takngel point chui zui om ngai mi lo emai cp la an re mak zela atir kha chuan pi vungi te chung kwan ni wanga ka ngai dewa a rui the thil zor mangten khotlang alo ti boi ve na sa chungvel wang chuan an ensan dewani ang ka ti maya ma se thil her dan hi diklo midang chunga thlen pon an ngoi tla thin hi toima tak chu niang felate mai mai chun ni ka ring lo alo ti ve boka kai po chuan chu tiang deuh ngai dan ka nei na rei to thu te chu ka soi ve boka vuani chu ngoi renga thil enga mongai tu ani om tak chuan alu chu kut vai lam chuan a han beng le dat ta thina para chuan lalwan enge ngai tu vung vunga mi ti hlawe a ati muka vuani chuan thil ka ngai tu ati zoi sepa para chuan kan vain kan ngai tu avekalom ngai tu tha fal big ni om taka khatia in chukker kera ati chuan vuani chuan ka ngai tu na boilom thil diklo in tran na hi ka hretlatin ka sia atia kai chuan ishiat ang chu sei ve ta che ka ti chuan angoi data felate anin rol lawang aron tilea chu ka hrechiang ani ati rol chuan para chuan chu te chu kan hreve kalom anin rol kan ti to lo in lak ngai tu that mel nen tin ang zui chiama chutia cho tuilo zeta kan nei mek lai chuan tlang awaron awa khotlang bi puita hriat tur kan han puanga nge hun rei takan khuwa tiral khela nu naw min mut thattir thailo tu aru ka kan lo chui ruk chu man chuani to e tlangwal wanal felale samuel al nun tikata chu tol tha tum thu boya le tol tha pu thu boya man ania tin an thurwal pui rela chu tuna hian zui me kani samuel al nun tikale tlangwal wanal fela hi thunai tu ten hena pe kan niang zanin hian lungzol police te an ron kal meka custody thu zofia turin an ron la don ani khonga in mi puite kan thin rim na te in thunun tur le police lo thlen ma kut lo thlak lo turin kanin nge ne ti chu information mai ka tang chun an ron puanga kan vai mai chun kanin en thapa enge thilom zia anni theidon emni tin mak kan ti hlea para chun vdp ho in an da karing han en ve reng reng angu ti in a ding hluaya kan vai mai chun kan choi chu kan kham rol deuh ngal thapa para chun anni theilo ti ngotani lo evidence tel lo chun an man top lawang misual te hi chuan e an du chuan thil hi thup thei takan ni an van nei reng lo ti na ni mai ti in a ang hlak hlaka vdp in puya chun kan tlan chho ngala kotlaya chun kan khotlang wal then khathau chu an lo pung khom laya khongai ron chuatir teu an thil ti man hi kan lo pe ve tiang tin an awa vdp president chuan in nor lui lo sha mango an phutok hremna an huang ati char chara para chuan pu kan lo muluk thei ngem atia vdp president chuan min ron en hoa ngoi ro nangnin lu bik chuan midang in ti phok le kang in du len zuanga police station an thlen pui huna in mudonia atia mi pui zinga pakhat chuan in chung chu vom papa ron chuatir mai ro chuti lo chu a in chop khan kan ron soi chewek mayang ati cher chera in hnuai lama chuan thil phezeu hi ka hmuwa midang chuan in chung chun vom ri clear cleara hroi tu te chuan khonga in za ngai sham shramang waime takin le an ron tilea pakhat chuan tul thatu lo hum chu waime danem ni a lo ti treng chaka anin norson le hok thina kut em chun lain thak lo ka thian ta chu ka kau wata para chuan enge anin nek don chiang lo tuk telve tur kai chu ka beng ve cha kania a lo ti buan buana kai chuan in hnuai tangin an chu pui to zui tur ka ti zoi sepa kan tlan phei nga la in hnuai laman tlan an phedeu zuk chu kan hmule thina kan zui chho zela kan waime president ina chuan an lu puya khulam chun la buai nak nak mai kongka kalan tum che chu kan tlan lut thaka loin phal lo chon kan awang ka ti chuan waime president chuan ron lut mai ro se zoi sup chuan atia kan thian ho chon kan lut ngala samu le fela chu an lo khem nuaw to a an thi phung to para chuan in wazak lo vea tin ben ngal mai tuma president chuan khonga in thom chu lo sham shramang ti in adang beta mi tui parol kyang chuan ka phaya ufel kan ring man viau che sin le engtin ngai ti thai ka ti chuan en po min en lawin a ngoi renga samu chu ka ena mai tuam min khoi tu kha ufel a chu ni thai lo ti ka sia a o ale a piana zong zong nen samu zok ngai chu ni
nang ni pani hi in lo tang dun reng amo engtia rai nge he tiang hin lo tho dun to tin ka zota roti chuan in van te nom tak ma piani kha khongai na pakhat mai nei lo mi aron tia fela chuan ka ti palani zanin thil thleng kha ka shelo pi vungin lama chun kan kal ngeya kan buai poni mai thei chem mangin tha kan tum poni mai thei ma se hi ka soidu pathian ming chalin ati rol chuan newa section leader chuan pathian ming chu sei ve lo te tin a maya chuan ron beng le papa an ngoi ngal duka ufel sei chun zom te ka ti le a kota chun ka vuana ufela chuan kanilo ma pe ni chunga khan engma ka tilo zanin khan kan rui buai veka he tiang thil hi thlenga niang ati chuan pakhat chuan ron nek le chorin dot sei to su police mine sei fia donia tin aka chun tuam sak maka usamu chu ka ena mana ka chunga ril ru chetak puwa anti ti kha ka sherenga ani hi chu ka nel thei mot lo ma se no pang chunga le zel ka ten lutuk chuan nangma rot chu ave ka niang tiro ti in akut chu ka zuwana ani lo ka tingal para chuan engmoni lo a lo ti vat khapa kha chuan abana sana buna ka ti chuan roti chuan sana te chun hlip mai theilom a lo ti vat ani lo a sana bun na lam kha ka dap fu khania akut kha mula lom ka ti chuan midang chuan usamu ban chuan en ngala ama chu hmul nei tlem chi takalo nia leader chuan anin puang vekto a lo ti boxi mak chu ka ti top theilo an thian pa rela potlan bo me kani hi ani pathumin thurol thil ti ni mul lo lamani lo ati chuan kai chuan chu mi ta thian ho in puang chu oi tur nge oi lo tur po ka hre thiam to lo anu chuan min ron kola hei sarzona ron har hnai ni ome aron tia man mo takin dam doin lam chu kan pan chau ngala kan han thlenga sarzona chu lo la har chuang lo anu chuan ichin mai khan har tur rang mai na oma doctor pa pon a har hun to tia ati char chara a har hun ton ti po ala har lo chuan ka hlau thona ti zual tak zet kan thian ho chuan pona kan thu thapa doctor chuan hei dar ko tang hian in kan hun ti top turania dam lo hi mi pani bakin aria pui theilo o ti na ron soya anu chuan re pui ve doem ati chuan o ka lo ti vata madam huakele sarmona chuan keimanin kan lo ria pui ma sange naktuk lama po an la chua mai mel lawa chu wang chuan kanin chok jok donia in thil ton tenen asuk om chu sia zanin chu lo zu kha dam jok ro an ti tlota chu tian ti ta ka chuan anu chuan ti ro an soi chu dik zanin chu zu kha dam phatang nangni po lo chuk le photula ti in par te chu kawa woni chuan nia thleng te po kan sil lo chuan ti in an ron chuk vea anu le noi chu ngoi reng chuan an chuk nak naka an hnunga chuan ka zui ve topa anu chuan I pasanga te po an khongai thlak e mai han lut ve zoyang o atia pasanga te na chuan kan luta an nu pa chuan chauka chuan ngoi rengin an lo thua pasanga chuan lo leng ro tim deuh dai chuan a lo tia anu chuan omrei po kan tum lo ho koi pain engein an ti karon ngai ven mai mole ati char chara miss moi pe chuan a za thla khop mai ti ngai na box si lawa ka tan tak po mol phau thla kani ka school no pang te ka veng him tok lo ania he tiang ti du tura hen ka ngai lo mole ati chuar chuara pasanga chuan he khai khotlanga poilian tham tak kan khoi ni he kho zui zel po zana tura tam mai naktuk lama aizol lama chawila politics lama ka thian ka mel ria te han biaila kan kho tang in sona mun dang in transfer mai dil ka tumani ti in anaw thil ti wanga shoma ti thu te chu asoya amit ti chu parol ve chuwa wa anu chuan in chu da in kan khoina tur don masin inaw zia te chu mitin ria tania I thiam lo poni hleinem chuti rol chuan thi sen zom na hi chu an mangai lo thei ngot si lawa in tan pona shom ngotang le atia pasanga chuan ania sin zanin po khotlanga ka thopui te pon ron lang ve lo mai ro min ti topa kom chuan keima ber hen kut ka thak do hialang lawat se heng buaina zong hi re wat se ka duni nangni talin min ron ngai vena in ti lom ome sarzona chuenge an towa tin min zo zom zata chutia kan ti mol lai chuan miss moi pui chuan thingpui in ro o ti pa chuan flash chu bana anu chuan ngoiro kan in lo zo kang hei thlengvel engma kan la sil lawa voin tlai kan chet vel na ti fel tur la tamang khati kha kan ni le ta nuai sia ti in adinga in ngai tu halu tuk du su khomi pui te chuan nangma nin dem ho lawang cheu ati zui sham shama te chuan kan veng lam pan chuan kan chuka kanin kan thleng chu noi chuan nu ka mu te chuak lutuk kamudon ti in khum lam chu pan ngala kan thian ho chuan kan cheya thleng sil mu ta po kan cheng thai meu lawani
vanero atong klem hle a khita po khan engma zot velawa a omdan in thak deuh thu chu makkati tak zet vani ni chin mai tang khan i omdan hi adik hlol lo engea enge monom lo nai nei ni tin ka zota vani chuan o nia ka pum hi nuam lo riang mai kan ti fel zo hian ka chho mayang ati daya para chuan oi zanin chu kan riak ho lo long chu ka lo tia ati chuan vani chuan nidang ani mai ni china tang khan kan nuam lo to a ati tlat mai sia kaini po chuan kan hial du ta lem lawa daret le chan vevel chuan kan line ti fel kim lo na a kan zo fel deuh thuak to a para chuan vani khai ho chal du chuan ka han thlang che atia vani chuan biakin bul thleng min han thla mai ro alo ti ve boka ro ti chuan ke chu ka chung te ka shil to para zo khai thul le nu lange alo ti wata para chuan enge mo ka thul ngotang ke te chu e soilo po ni la ka du hun huna ka riak chuak ngam he ni top mai nula senior ka ni hi ti na nuya vani chuan ininom dak du azel su kalang alo ti ve boka para chuan heila tun hi ipum na chan te kha e sign me kha du tuka ipum pui na zolo ni kha izuk surprise thuta ipum pui lama lo in ring man box si lo ni kha tin a changa kaini chu kan nui suka te chuan ka scooty chuan hanin thla in anin phur chuaka ruatin an chuan mutna kan siama kan khum chu thuthleng kan to bela para chuan amutna ron pha le tho kan ringa mupa chuan kan ti mel mela sarjon ta chu engen chanchin ni ta zel le ti in kan soi duna kan ria chin la ain angreng boxi madam mo ke chu kan han zota an pani ni in engman la ni lo chu ti rol chuan thi mai hlom chuan anom lo niang an har vele kan lo hrilang cheu aron tia han zo reng kain thlasung ve boxi anu le sarjon anu po chu anin be ve reng boka zanina chuknan muto boxi lawa an motor la workshop la man da si naktuk lama motor ron manga ron chuk mai an tuma mase naktuk hian kong an khar le ngemo layan siam meka kan ngoi wanga rote chuan an ni ringem aron ti zoi sepa ke chuan engmo ka ti hoa o felate ate chuan sarjona ringot kalo ngai tu na lama anni po chu kalo ngai tu chang le to lo ni ka hre thiam lo ni lo ta se enga tingen in puan ngutang ka ti zoi sepa rote chuan chu lom anni lo chuan engwangin ngen in puan si ka hre thiam thailo sarjona hi ron har se engki ma chiangang atia chutia kan ti mel lai chuan para ron thlenga lo hong teu amak aron tilar lara enge soi wak kherangai mi ti in anu chuna lo changa oi kan ngur lo lameng kur motoro zan laya po thin chereng I thin hi thak angai a chiat na rai to ti in pona tang chuna ron aw anu chun ka hon lo top do ne moni ati chu kan nui suka para chuan kan ngur min lo hon sham please help me nui put chung chuna ron tia anun kong khara wa hon ro chuan oi dam mareng ro ati le kher anu chuan hui ham I thoven nga hian I thoveng renga ti in an nui ve topa para chuan oi in dom kun reng turem ni ami sual pon man chuak to loma kut beng tur lom kan ni sarjon atela van doi rawa thi na ma thleng lawa then khate chu e zanin hian lubung rum min om mai thesin chu tiang din mun em kan tok lo chu kan van na ya amal som na kan chan hingun takin chirla I fak photanga petu ati zom le ngau zat anu chon I chezot zot tuk vamuro ati muka kan ngui lutuk le kan boruak rit chur po chu para le anu in hau chuan tlem chuna ron ti ziom deu kan nui vele suk mai para chon news ka hangshet bel rela po tel renga chu tuna hian khoyange oman shelo aron tilut ni chin khani beng khoyange da an soi reng kha rote chon lo ti vat oi ani mo dam veng antena nge ti in thil dang chu sei zom le nga zata police ho in samu le fela chun la towa ti in kan mut na sira chuan a main mut na pha nidanga kan ria khom po hian mu thau em hi chu adu ngai mi lo mut na te kan ti fel nu chuan kan ngoi renga ke chu kamu hil mai thailo zan rei tula thoma re duka ngai tu nen hun sang a shut kwala engwang kher ngemo ma piani chungchang chu kalau chui kher ni ti hian atopa khotlang mi puite chuan a hober ang main thil ti sual tu kut thak chakin anung khom le lui loya khang kan boi puilai zong khan khoyang en om ati ra tang khan khotlang tang rol ni la hetiang te nuai thleng lo hian kan chui chuak mai thesin sarjon ale pi vungi point hetiang boina hin tok lawanga abul ber chu kaima kani sarjon abula khan ka khongai ziate chui chuangai ka du thu te kha lo soi reng lawila chu kan bo zui lawanga bansan me du huna thlen te khan enga nge ka lo top san pui mai lo le
ti in ka ngai tua ka tot up mai chau kalama kan sanatar chek ritlak tlak thompo aring to hle a kan pia lo ka par na ri suk po chu aring to tak zet kamu hil thaingang lo chu ka thau chuaka ka thian te pani ti har chu ka hlau hle a thanglam varanda chon ka chuaka thla chu chiang lo ruai hian alanga arsi po akhat moi tok chon an lang ve pheu phewa van zola chon chum an tol del dela theise voin tlai kha let le theila api vungi ten lama kal tur kha kalaudang tur hinia chaukalama chon thom ri rek chu ka ria ka le hoi wata para po chu ron thau chuak ve a emu thei meu nange zoi sep chuna ron tia engkim hi keima awang vek nin ka ria ka tia para chuan kan chunga thleng tur tu man kan hrelok leinem nangma wangin misual kan khwati ral khel tu kan man theilom ati chuan ani thawa ma se sarjona hi ron har to lo ta se tin kan man te kha misual dik ta kan ni kherangem ka ti chuan chulam ngai to ngai lo anin puang to a tin aron har le em emang tin min nema rai tak chu kan ti tia dar thum vel chon muthil tum chuan kan in zui pheile a ka phone ri wang chon ka hara dar sat ka han en ngala jingdar ri ta lo ri to min ron call tu chu madam huwa ki ni phur deuh chon kala hello madam enge chanchin ka ti ngal vat madam chuan pi vungi chu har to a sarjona po har ve mai tura kan ngaya ma se hei tun thlengena la har lo nurse te chuan khopui lampan pui tur nge nin tia ma se doctor berhian eng ma soi box si lawa aron ti chuara para le ruate chu an ron har ve ngala kami tui tlan mu chuan an ngai thalo chuan enge a thilom zia han soi chiang te an ti wata tun thlengena la har lo in su deuh hlop chung chuan ka tia kanu po ka za zo to lo ka tap chuak hiala anu chuan awamak ve mole doctor khana ngai tu omlo tur thu kha asoi sia ani ipi vungi enge an tin min zot lea ani chu ron har to voin chu ka hanom pui teang ka tia anu chuan boite pi tu la chu ron kal ngai na ta si lawa a ron ti roti chuan ngati nge a makti mel tak chuna han ti hoa anu chuan leido bok khamole an la zau lo tun kar chu sumo pan service to don lo ni thume mo kar khate mo lai kong an block don ani chu atia zana po kal thei don lo ti na mo para chuna lo ti vat MNF party le Congress party opposition ho tang kopin an blocka a thok lai hian an thok chelu tuk le an thok rei to lu tuk hi an lom lo ani ber mai atia para chuan dam lo na po in block tral te chu ama sial thak e maya chu lawa an block thai ngot lawang that na du tak tak ni se an sarkar lai po khana chakum tina lom an siam big top si lo tun sarkar line siam tha chuang box si lo sum siam nan hian an mang mai maya an lo in ang vek ani hi tina ang zui lak laka roti chon nang la hi ka ran chung chang soi se du to ka an na tham lung oi lo nei ve man sia politics san soi le se chu ti thau enga po hian lung oi lo to khenin mang ve vek lung oi na hi mulo ani hi a lo ti hluka para chon isoi pai ngoi men ro choyangu dam doi na chon chawang doctor le khan en chon aizo lam chu pan pui thei em emang atia chu kan ai sok soka kan in ti file te te a dam doi lam pan chon kan pathum bok chon kan chawa madam huwa kile sarmona te chuan min lo aw wata ka vapan ngal wata an pani chuan school ka kan du bok sia kan ho sanang cheu ipi vungi po atong thei to kha atia ole zu kho to ro zanin mu theim tin ka han zot vele luama madam huwa ke chuan mu thei te reng mai engma boi thla ka omlo kan mu bor mai in siam mol pa chuna tia roti chuan voi khatal ron menemo ron che te mo nei lo mi a lo ti ve khawa kan vai mai chuna chana hre chak tak chuan kan en renga sarmona chuna lu thing maya kan hre thiam bik lo pi vungi kha voi ni lai chu ron hara jinglama phai chun atui hal thu te ron sei thei towa tin makati thu chu a sei mual mola madam mo ka chuan eng poni se kan chuk photange voin chuna har to nge yang karing tin min chuk sana kan thian thum chun kan oma api vungi chu ron tong sep sepa ke chuan pi thil thlen dan te soi them tin ka lo zot wata api vungi chon chau mel tak hian khapa bok khan tha tumin min ron baya te chuan sarjona hi ron lang hlolin aron lu rualin ani chuan alo vit ngal popa sarjona chuan a hmai khuna chu po tlak sakatuma chupa chuan alo dan na lama a chema thlawa theilo in sarjona chuna baile ta chemte chu anin chuwa an thi zel zul to mai sia kai hi thi suk nei ka lo ni kher bok nen sarjona chu voi khata vit lea kai po min ron vitin a thim ngal mu pa
abak chu engma ka hrichiang to lo mumang ang ruai hin ka hria ni mai atia kei chuan ani chuan mi pakhat chu in mo bai cheu ka tingal chemte min ron bai tu kha chu mi pakhat chu ani chuan ka hria ma se pona khan midang in min lo nga ka min zon nin ka hria ma se chui ro ka chiangam lo atia ruati chuan ihria danin engza vel nge a lo ti vat pona lo om kha panin ni mai thei ma se chu engma chiangin ka hrelo atia soidan chuan felate thian thum chu ni mel top zo chun zom zel chak viau mai la a chau deuh em awang chuan engma chu kan zot zui du talawa doctor chu ron kalin doctor enge omzia kalau tivat doctor chuan a thale mayang ti choin min changa para chuan ani khopui lam zo ka ri farla a lo ti velea ka en kol dam thayang a ti bur mai si lo en kol dam lo tala tin a hnial le doctor chuan rum takamel chung hian ka thayang ka ti chuan ka thayang ani mai a ti muka sarjona chu aron enfia wa thana nor lu turina tia hemi kan khoila hi chuan tuma ron lu ri su a ti muka kan doctor pa hi chu a chapau le lu tuka min biak dana chuan kan lom lo tlang hle a ma sen ni chu a thil ti thei zo kan nia keini ama mo tu zo kan ni sia kan en top mai ni darkar chan ve vel ngot chu ruman in boy pui nu chuan an ron in nor chuak le a doctor dan chu ka hre thiam lo hle a ni leng po chuan sarjona chu har lawa ka thian te pani po chu anin laman ho ve ria uram te nen chuan kan oma uram te po chuan a hliam ringot kha chu hetia ni kho shelawa han ompui rengna chan turnin ka van shelo em ati chuar chuara uram te po chu ai rong bola ngai wangin a ho ve le a keima chu chun ka ompuya anu te chuan reilo te a chome min ron pe in chu dam do in chu ka e ve maya api wongi chu a har to viawa kan ti mel renga aman sarjona hna tran puina dila wanga hetiang thil hi sarjona chunga thleng ni na nga ya ain thlasung hle maya kadamani phot chuan ka thei to pin ka puilet veang chuan ka zuzor te hi ka ban san vek bokang ka mirin em ten ka chunga hetiang thil an ti du hi amak ka ti ni ti ina mit tu yatling pama pi tuna chun engki ma chiang towa ma piani po thamwang takina chol thei tong chu chuan zui zuar to don lo ti te hi hria phei se chuan avan lom don takem ka tia pi vungi chuan ma piani po khan ti to lo turin min tina sa thina ma se ka ngai tua kai ni ang tan chuan sumlak lo na kha wang e mani ama ka ngai tu e ma wanga zuar angin kain soi thina ni e ani chuni nge ya ma se ani na taka chuan ma piani sen so ka ngai tu ana ai ma in kaima kain ngai tu lu tuk wanga ni re thei taka om kha kangam hlol lo ani ti in a hun kal to wang chuan en sir ti a mela chuan a hriat tak zet miss makimile sar somata chu reilo ten ron leng ve a miss makimi po chuan sarjona dan chu hriat thiam harati thu sai ve lu ma api wongi soidanin apuma khana vi baka anin sual fe a chu chuna taksa sokna viawani karing tin an painu khan an pathumin an khoi ron poni mai thei urela la chu chin hriat loina renga kan kho thalai chuan an zong ru reng boka tunlai kan kho tlang boruak chu aral muang lo hle ni police pani velin minom chil reng boka urela chun zonga ani la chu are vung mai sia damdo ina te hen ron kalin min ron bai zui mai te chu ka hlawa ma se damdo in duty po ni dang ai chuan anin da tha khop mai aron langam kher lo mai thei bok zana nia ka thian te chun ron kala sarjona bula chun kan hawa uma kimile sar soma po chun let le towa doctor chuna ti dal ngai bokin an room pakhata chun an nor lut le a rei takan vom pau le a kai chun doctor enge omzia heta hian en thei mai lo mi ka ti chuan zanina tang salai room a son kan son pa ngai to don chuanin in kan hun chung kha daria che o mi pani bakina ompui theilo tina kal le ngala para chuan kan doctor hi ka ring to lo reng en tona pa saniang youtube vela en chung hian a maina vati thine moni le in zirnan te hin a mangani anga ati chu roti chuan I tok den e maya tina lo beng papa para chuan ania lom a youtube search history hi chekila how to surgery ti vela lo trewin ania karin ni ati chu kan nui za boxi kan thin rim boxi sarjona nu chuna ron phone thina doctor chuan motora in phurngam chi ni relo ati tlat boxi keini a hrelo jok na na chuan han hnial vak tan kan hrelo chu mai baka risk kan langam big boxi lo tiang chuan ni thum vel lai chu kan in enkolta ma son na thei si lo pasanga chuan zanin chu kalo pui ve to nge atia keipo ka chaw ve deuh to bok nen anu chuan
in lama vok chu chum le vok chu pek te kan buai sia zan khat lek chu lo ol ve lok mai la min tia pasanga chu para chuan kalo ria pui don chem ni atia pasanga chuan angai lawang ati lai chuan uram te chuan ma ni chau chuan hi buayang hei kapi vungi hi buai pui angai thin box sia kalo om ve nge atia tun lai tak chu dam doina chuan midang riak tu man om lawa a thian pa uram te na ria pui dona wang chuan tlem chuan kan thlamwang ve dewa ti chuan hre takin zan khat chu kanin lama ka ria san ve dona akuta chun ka fob zewa lo har watang che tia thlain ka ho sana ole khati zong khani ri chela ngai thatu zong zong te chunga kaloma a thon thu hi kalkual to in ti na boring to point mai thayama se le lama chun han chui chhuat tir zong zong kha adik bik lawa chu lawa ka dara piglut tok zari chu shau ke pai eng poni se lo ngai thak sak ram thina lo tak chungin min lo like sakula min lo comment sakula in pai chu bilo ka soi lai pek ka dara bing le tiang khan nar ping chungin karon riku ni van lal riku wa uri mi fel pa in pai chuan min lo share sakula kalom playang thank you very nice